Light chu ti themin dim light ang chi leh eng te chuai chuai ang chi kha an chhi a, hla maksak zet zet play in an lam hlawm a, ngawi rengin an che vel chu ka thlir. An music play chu thlakin inngaizawng ho chu inkuah rialin an lam ta hlawm a, U Nathana leh a bialnu an lam a, chutiangin U Daniela te pawh light chu dim viau mah se ka hmu chiang hlawm hle. U Daniela chuan a lampuinu chu a nuih sang a. A duh hmel hliah hliah, chutiangin U Nathana te pawh music a tawp meuh chuan an thil tih vang chuan ka sa chhuak vek thei. An thiante awm ve reng lai chuan couple ho zawng chu an in kiss a, an thiante ho chu kut bengin an au dur dur, kei ka lo zak leh thung. An tih zawh chuan couch ah an thu a, U Daniela leh a hmeichhe awmpui nu chu ka melh leh zawk thin. An ti ti dun siam siam a, an in kiss leh zeuh thin bawk. En duh tawh lo chuan ka hawi sawn daih. I va riang ve, rawn ti tu chu ka melh a, Lal David-a bawk chu niin. I lo thlen lai ka van hre lo, ka tih daih chuan Nui sawkin ka bulah a lo thu a, Ka lo thlenna chu rei tawh alawm, min hmu lo mai mai nih chu, a tih chuan ka bu nghat. Thian i hruai ve dawn emaw tia? Ka tih chuan a hmui a ti pawrh tar. Ka u ten an phalh loh kha, lungawi loh hmel fe hian a ti sup a, ka nuih tawp. Min nuih suh. Midang chu kawpul vekin an awm a, kei chu ka riang bik, a tih zawm leh zat. Ka nuih a ti za zual sawt. A tawng dan hmangah hi chuan kei ai pawn a naupan hmel zawk thin. Nang nen zanin chu inkhawpul ve mai ngaw kan riang bik sia. Mit min siai khum zeuh pa a tih chuan lei ka chhuah khum tut. U Nathana bialnu chu nge an i hmu tawh em? A tih chuan bu nghatin a hmel that thuin ka chhang a. Ka u bialnu kha i hmu em? A tih zawm leh nghal zat. A lampui nu kha ni tawh ka tih chuan David-a chu a lo bu nghat a. Light an on hnu chuan hmeichheu chu lo pheiin eitur vel chu la in an chhuahpui leh nghal a. Tih tur ka nei ve bawk si lo chu a hriawm letling zawk. David-a chu a phone a lo rik avangin pawn lamah a chhuak a. Keimah chauhin choka ah chuan ka thu ngawi reng. Ehe! Rawn titu chu ka melh nghal vat. Mipa sang tha zet hian min lo melh khur a, enge maw hriat ni? Nathan, helai nula hmel tha deuh hi khawi ami nge? A tih chuan ka hawi hai viau. U Nathana leh U Daniela te chu an rawn phei a, an thianpa bulah chuan rawn dingin, Enge rik hlut? A dar a rawn ben sak pah a, U Daniela'n a tih chuan, Chu pa chu a inthlahrung deuh nge a tukhum a hiat nuah nuah a, helai nula hmel tha deuh hi ka hmu thut sia, mak ka ti lawm, a tih chuan U Daniela chuan min lo melh zawk a, a nui suk. Nula hmel tha i hmu khat deuh a ni maw? a tih zawm zat. A thianpa chu a lo nui mai a. Nathana inah hmeichhe hmel tha deuh hmuh ka inrin loh em avang a lo awm. A thianpa in a tih chuan U Nathana chu ka en a, a thianpa thusawi chu pawmpui loh hmel zet hian a ner nung mai. Tluang tluang i nih hi, Nathana inah hian a thawk dawn a. U Daniel-a'n a tih leh chuan an thianpa chu a bu nghat. Saw lamah sawn lo thu phei ve la. Chu pa chuan min melh pahin a ti sup a, ka lu ka lo thing nghal vat. I zak ami, a ho lutuk, lo thu phei ve rawh, zahna tur a awm lo ania. A tih zawm nghal zat. Helamah hian ka lo awm zawk ange, nui sang chuan ka ti vat a. Lo thu phei ve la tluang tluang. U Daniela pawh chuan a lo ti a. Ka hnial fe hnu pawh chuan min sawm lui tlat bawk sia, a tawp a tawpah chuan ka zui phei ve ta nge nge a. Thenkhat chuan min lo be siam siam a, an hmeichhia te zinga thenkhat erawh chuan min ei loh hmel fein min en thung. David-a phone hmang zo pawh a lo lut a, sitting room lama ka thu min hmuh chuan min lo pan vat. Ka hmuh tawh hnui ang riau. U Daniel-a bialnuin a tih chuan ka nui tawp. Tluang tluang i mawi hming a tih leh chuan ka lo bu nghat a. Freddy ei hri em? a tih chuan ka meng deuh kawk. Freddy Rosangpui ei hri em? a tih nawn leh chuan ka bu nghat. Freddy chu college kan kal laia ka bialpa nia, kum khat dawn chu kan inzui ve hman. A hmel thain a che lo em em a, kan college ah pawh khan duhtu ngah thin hle. U Daniel-a bialnuin a hming a lo hre ve leh zel chu mak ka ti deuh. Ka ring sual lo a nih chu, a takah i lo hmel tha zawk daih nih hi, a tih zawm zat. Midang ho chuan thil awmzia an zawt vat a, keipawn Freddy-a a hriat dan chu hriat ve ka chak. I nau Freddy nen chuan engtin nge an lo inhriat thei a? U Daniel-a zawhna avang chuan ka meng phawk hra. Freddy kha U Daniel-a bialnu nau a lo ni reng a maw? An inzui ve thin alawm, a ni lawm ni tluang tluang? Tih pa min lo nuih chuan ka nuih let ve tawp. Freddy-a leh Nathan-a awmpui nu hi an inngaizawng tawh thin a maw? U Nathan-a bialnuin a lo tih chuan ka ip nghal chawi thei. A tawng danah chuan min hmuhsit hmel takzet. Tluang tluang ka sawi chhuak chu pawi ti em? U Daniel-a bialnuin a tih chuan nui lui sangin a pawi loh thu ka sawi a. An hriat tur ang chu an hre vek tawh tho. Fred chuan a duh thei lutuk alawm, a chanchin te i sawi reng zel, a hmelthat zia sawi dan lah chu a han uar thei mai mai khawp a. Mahse hei a takah ka hmu ta chu nia, a hmel pawh sawi ang ngeiin a tha e, a tih chuan ka lo zak ru chem chem. Chuti fak ava min sawi chu ka ring pha ngai lo. Tluangtluang engtik khan nge in inthen a? Hmeichhe pakhat chuan min lo zawt ta kau mai le. Nikum khan tih chauhin ka chhang. Sawi chhuah leh pawh ka duh tawh ngai loh kha nia. Mahse tunah ka sawi chhuak leh ta tho va, kan inthen dan ka ngaihtuah lian ngawt phei chuan ka thin zawn hi a la na ut ut thei. Freddy te ang chu i then hmasak chu ka ring lo phawt a, amah na then che ni maw? U Nathana bialnu bawkin a lo tih leh chuan A tawngkam hi a ngeiawm thei bik hliah hliah. Tluangtluangi hian a then a, a chhan erawh ka hre lo na a. Mahse in inthen tirh pawh khan a la theihnghilh thei mai lo che a, Freddy a u bawkin a rawn tih ve leh chuan chhang tawh lovin ka ngawi reng. Ka then chhan chu sawi kher ka tum lo, tul pawh ka ti hek lo. Engpawh nise nunhlui te chu hriat reng pawh tul tawh lo. Fred-a pawh tunah chuan a tha tawh. Bialnu nei leh tawh nghe nghe lo awm. Nang tluangtluang bialpai nei leh tawh em? Fred-a u in a lo tih zawm leh zat a. A neih leh tawh. U Nathan-a aia hmelthat zawk thu sawi. David-a chuan ka chhan hma hovin min lo sawi khalh. Nimin lama ka sawi kha thu takah a lo ngai ni chiang mai. Ka thinrimin ka sawi chhuak mai mai kha ni sia. A banah chuan ka va sik zeuh. Engah mah ngai lo chuan a ṭung chhunzawm zut zut. A ṭhat chu tluang tluang nang pawh hlim takin awm rawh. Freddy u in a tih chuan ka zak ru chem chem. Bialpa nei angin min ngai hmiah tihna a nia. Insawifiah dawn pawn an zingah chuan eng vak mah ka sawi ve ngam bawk si lo, ka ngawi deuh tawp. Nang anga hmelthai chu in single loh ka ring reng a, an thian pakhat chuan a lo ti sup. Dar sawm velah chuan an haw hlawm a, U Daniel-a leh U Nathan-a te chuan an bialnu te chu an thlah a, David-a erawh tih tur a neih thu sawiin a chhuak daih thung. Keimah chuan hmun hnawk vel chu ka ti fai a, a hau tak phian mai. Ka zawh rual vel chuan U Nathan-a leh U Daniel-a te an rawn thleng ve chiah. I la haw lo ni maw? U Daniel-a'n a tih chuan paw nghatin hmun hnawk vel chu ka tihfai tho ka hrilh sep a. Tunah i hman tawh tihna mi? a tih chuan ka bu nghat. Lo kal rawh kan haw rual dawn nia a tih chuan haw hun tawh tho bawk nen hnial lem lovin tim dei chuan a lamah ka phei a. U Nathan-a lah chuan min lo melh kur bawk si. Eng hi nge maw a hriat thin ni? Kan haw tawh mai ang, tih leh min kaih chu a rual nghal a. A chet danin min thawn em avang chuan awm dan mai tur pawh ka thiam lo. Pawn kan chhuah hnu thleng pawh chuan min la kai tlat. Keimah zawk chuan ka kut ka la sawn a, a la nui suk zui. Chuan i u Emily thusawi kha dik em? A tih chuan ka melh deuh haw. A thusawi awmzia ka hre tlat lo. A nau nen in inngaizawng thin tih kha. A tih chuan ka hrethiam ve chiah. Freddy u hming chu a mawi ka ti takzet. Aw a dik alawm, ka ti zawi sep. Engti inthen nge in nih? A tih leh zel chuan mak ka ti tulh tulh. Engvanga ka chungchang min zawt luam nge maw nih ni? Kha chu din dat pah chuan ka ti zawi sep a. Freddy chungchang sawi nawn leh hi ka tan a nuam thlawt lo. Ka hrethiam e. Ka zawh loh tawp tur ka lo zawt che a ni, min hrethiam rawh. A tih chuan bu nghatin ka pen chhunzawm leh a. Ka nunhlui harsa taka ka theihnghilh theih kha tunah a lo inlar leh a. Kha thil khan min tina nawn reng fo a nih hi. A tira ka tawrhna nena tehkhin chi chu ni lo mah se. Tunah pawh hian na lo hul hual chu ka ni bik lo. Inchhung ka luh chuan a lo reh thiap a, Nu Zamtei a mu tawh nih ringin inchung lamah ka chho va. Ka room ah chuan lutin khumah ka bawk nghal thlawp. Freddy nena kan inthen dan bawk chu ka ngaihtuah let leh tawh. Kha mini kha, kha mini ka tana ni hriawm ber kha engtikah mah ka theihnghilh leh tawh ngai dawn lo. Freddy nen khan college kan luh tan tirah intawngin kan inkawm ngaih thei em em a. Khatia kan inkawm chawt takah kha chuan zawi zawiin kan inthian thatna kha Induhna a lo inthlak a, ani pawn min duh a, chutiangin kei pawn min ngaihsakin min duat em em thin a. An hausain amah lah a che lo bawk nen ngaizawngtu pawh a ngah viau. Amah vanga min hawtu pawh an tam, mahse khang kha engah mah ka ngai ngai hauh lo thung. Vawikhat chu sex hmanpui turin min sawm a, mahse ka hnial chiang viau. Min tih luih ngial pawh khan ka duh loh thu ngawtin ka chhang. Ka tan chuan ka virginity hi ka thil ngaih pawimawh ber leh ka ngaihhlut ber a ni tlat. Ka pasal tana ka thil pek theih hlu berah ka ngai hmiah bawk. Khami ni khan Freddy kha a thinrim a. Min be duh lo bawk. Message leh call in emaw ka be awl lo. Mahse chhanna ka dawng lo thung. Kar khat chhung kan inbe lo nghe nghe. Khati chung pawh khan kan that ve leh mai rinna kha ka la nei tlat a. A chhan pawh vawi tam tak kan inhau fo thin. Kar hnih tawp inbiak loh chang pawh kan nei thin. Amah erawh chu kan inthen hlen ngai lo. Zan khat chu kan college ami tho birthday lawm turin kan thian hovin kan kal a. Music ri hut hut kar a awm kha kan in avangin boruak thiang dawn tumin inchung lamah ka chho va. Room pakhat atanga thawm rawn chhuak khan keimah hi engtin emaw min mawlh deuh tlat. Thawm lo chhuahna room lam chu pan pheiin kawngkhar chu ka hawng a. Chuta ka thil hmuh zet chuan awm ngaihna reng reng min ti hre lo. Ka bialpa ka duh em em leh hmeichhe pakhat mu dun lai kei hian ka phawk a nih chu. Freddy-a'n min hmuh chuan ham haih tak zet. Engmah ngaihtuah thei lovin ka biangah ka mittui dan rual lovin a lo tla a. Kan thian hovin kan inluah ṭawmna hmun chu ka pan a, khami zan khan zankhuain ka ṭap. A tuk college kal pawh ka thul a, ka thiante hovin Freddy-a'n min zawn thu leh min biak a duh thu min hrilh khan anni pawh chu engkim ka hrilh ta tawp a, an huaiin an ten ve hle bawk. A tuk leh lamah college ah chuan kan inhmu a, min biak a tum ngial pawn ka peh hel lui tlat. Vawi tam message in ngaihdam min lo dil a, min call awl lo bawk. Mahse ka peh hel lui ve tlat. Khat atang khan kan inkar chu a tawp a, amah vang khan ngaihzawng neih leh chu sawi loh, mipa hi a hlovin ka hlau tawh. Thla khat zet Aizawl lamah ka awm tawh a, nitin U Nathana in tihfai bak chu eng em em mah ka thawk ngai lo. Nu Zamtei ka puih ve zeuh zeuh thin bawk. Ka hun tam zawk a puih ka duh lutuk, ka awmna leh ka i leh in tur min petu ber an ni a. Mahse Nu Zamtei hian I u Nathana in i tihfai sak chuan a tawk. Kan hnathawk tur i ni lo. I u Nathana hnathawk tur alawm i nih, a ti deuh tawp thin a. A nuam lo thei viau. A chang hi chuan a ngai lo a tih chung chung pawh hian ka thawh lui sak zawk thin. U Daniela leh David te pawh an fel a. An farnu ang tak takin min enin a duat pawh min duat viau. Chutih rual erawhin David Lubuka hi ka ning thin. Naupang chhe enin min en bik ka ti mai. Ka tih tur leh tih loh tur te hi min hrilh thlap thlap zel. Min ngaihtuah vang tih hre tho mah ila. Nula tan chuan an inawmna chin a lo awm ve lo thei lo va. Mahse tianga ngaihsak leh duat nih hi a lehlam takah chuan a nuam phian tho mai. U Daniela bialnu U Emilia pawh a rawn kal ve zeuh zeuh thin a, a hmelthat piah lamah a nungchang a tha bawk sia. Nu Zamtei pawn U Daniela tan a duhpui hle. U Nathana bialnu erawh a nel awm lovin a chapo em em a. U Nathana in ka tihfai laia a lo kal te hian intineitu fe hian tih tur leh tih loh tur min hrilh thlap thlap thin, ninawm duh tak a ni. Vawiin pawh nilengin U Nathana in ka tihfai sak a, tih tur a tam lo bawk nen ka hahdam viau. Ei rawngbawl a lo hun chuan couch ah thuin kan khaw lama ka thiante ka be mai mai. Ka nu leh pa te nen pawh zan tin deuh tho kan inbia a, ka lung a leng ve thin lutuk. Eng ei tih? Rawn titu chu ka hre chiang viau. A aw ah chuan a lungawi hmel teh chiam lo. Eng vak mah hawi chho zeuh a ka tih chuan Nathana hi fel viau lo se chu nang ang mizil thel lutuk hi ban daih tawng che. Ti hlakin ka hma kau chah chuan a lo thu a. U Clara leh U Emilia te in an loh dan hi chu pui tak a ni. Lei leh van ka tehkhin deuh ber. Thu reng lo khan thingpui min lum teh a tih chuan thaw hakin ka tho kang nghal a. Ning viau thin mai la, ka hna a ni miau sia. Choka chuan lutin thingpui chu ka lum sak a. Ka siam zawh chuan ka va pe vat. Ka thingpui siam chu la kangin a ner nawk. Hei hi chu a mizia ve reng a nia, ngaiah ka neih tawh. Thingtlang ho hian hetiang hian a min siam thin. Vawi tam ka sawi tawh. Keini ho chuan hetiang hi kan in ve ngai lo. A tawngkam chu a ngeiawm leh viau tawh. Vawi tam thingpui ka lum sak tawh a, a la sawi sel ziah. Thingtlang ho thingpui siam dan leh nangni khawpui ho thingpui siam dan a dang vak em ni? Ka ti ve deuh ngat. Mihring hi a inphah hniam reng theih bik lo. Kan dinhmun chu ka hre chiang viau. Thingtlang mi ka ni tih pawh ka pha lo. A chhan chu ka ni miau va lawm. Mahse ni hian min deuh sawh nana a hmang ziah hi ka duh bik lo. Ani ang mipa ina kal chilh dun dun thin leh zana riah chhuah ching hian min zilh thei bik lo. I zak che in ange chutia min chhan ngam. Nang ang thingtlang khaw thing lutuk a lo kal hian ka zil em inti a maw? Hre rawh. Kei hian Nathana bulah ka sawi vaih chuan he in atang hian peh chhuai ni awm nghal ang. Ka hma tak chuan lo dingin min kawk deuh sawk sawk a, rapthlak tih bak sawi tur ka hre lo. Ka chhang che ni lovin ka zawt mai che nih kha. Thingtlang atanga lo kal chu ka ni teh meuh mai. Chuan hetah pawh rei tak chhung ka awm tawh bawk. Mahse kan dingpui siam danglamna ka hre lo, chu chu lawm ka sawi chhan chu. Ka ti ve deuh ngat, rapthlak khawpin min melh rum. Sawi sual ka neiin ka inhre hauh lo bawk. Nang ang thingtlang mi, mi ṭhing lutuk hian chutiang tia min tih, i zak thei lo mah mah. Tih leh min ben a rual nghal, ka hmai a thip vat vat, a kut thlak a na phian. Ka mita min en ngam tur pawh ni lo hian min kalh zawng ten thui sawi ve ngam zawk chu nia, ka sawi apiang chu i zawm mai tur a ni, a tih chuan ka hmai dawm chungin a mitah tak ka en. U Clara, min benna tur khawpa thil sual tih ka neih ka hre miah lo, ka tih leh chuan a rawn nui hak. Ngawi tawh tur ka ni tih ka inhria a, mahse ka thei thlawt lo, kut hial min thlak chu nia. I tihsual chu ka hrilh ang che, tih leh min phih a rual nghal. A kut chu vawn tumin ka ban chang chang a, ka ban fuh mai thei lo. A nia nu lianin a sang ropui si. Kei fit nghal inches thum tling awrh tan chuan hneh ngaihna a awm lo. Chhuatah chuan min theh thlu thuai a, ka mawng ka la sawh chawrh zui, a na vawng vawng. Kha kha i awmna tur a nih kha, vawi khat mah min chhang tawh suh i hria em? Ti khur hlak hlakin ka khabe ah a lo vuan chawt, a hmerna tak zet. Min thlah rawh. A kut dah thlak sak tum a ka tih chuan a nui hak. I dam chhung ai theihnghilh tawh ngai loh tur zirtirna ka pe dawn che, a tih zawm zat. Ka hmaiah bawk vawi hnih min beng leh. Chutah zet chuan kei pawh ka insum thei tawh bik lo. Min lo phih leh a tum rual chuan a ngalah tak ka lo tlawh chawrh. Rak thatin a thu nghal hnawk. Tho kangin a samah chuan ka va phih ve nawk nawk a. Chutiangin a ni pawn. Kan insual chu ni tawh mai. A kut tin hriam leh sei zet chuan min ham buan buan a, keiin a banah ka seh sak thung. Eng thil phiangsen nge in tih? Inthlah ru! Aw fiak tha zet in ring zet a rawn tih chuan kan inthlah duh chuang lo. Hrep hian leh tih leh min pawhsawn a rual nghal. U Nathana lek chu lo niin. Min melh eih lo chuan U Clara chhuat a mu chu kaihthawh a rual nghal zat. A that leh that loh a zawt cham chi bawk. U Clara lah chuan tap thiau hian thil awm dan chu ni lo bak sakin a sawi a. Dawt chawp leh chila bahlah miah lova a sawi zat zat chu mak ka ti lutuk. Ka ding ngawi reng ringawt. Dawt sawi thiam ber a uat dawng tlak a ni. Ka chau bawk sia, thingpui lum turin ka ti a, chu chu thinrim a. Nanga mi tirh tur pawh ka ni bawk lo, tih leh min lo phi rual alawm. A thusawi chu kei ngei pawh hian ka awih lo chauh. Hetiang khawpa mihring rapthlak leh dawthei hi khawvel pumah hian amah bak an awm lo tawp ang. Insut ri hraiin U Nathana awmah chuan a bei kak a. U Nathana chuan duat takin a samah a lo chul hliau hliau. Chutah a lo hawi chhuah rual a, min melh dan chu. Ni danga min melh dan nen tehkhin chuan a rapthlak zual tak zet. Ka tha khur thei titih hial. Engtin nge ni hi kut i thlak ngam? A aw chu ring hran lo, mahse hlauhawm tak a ni. Keima'n kut ka thawh hmasa reng reng lo. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawm chuan ka ti let ve hmak. Tikhan lo awm rawh, tih leh inchung lama U Clara hruai chhoh chu a rual a. Stepan chhoh lai te chuan mit tla lo lekin ka lo thlir reng. Hetiang em em a hmuhsitna leh diriamna tawk tur hian tihsual ka nei ta em ni? Ka rilruna lutuk chu ka mittui a lo hnam sawk. Chu chu duh lo lutukin chung lam ka hawi a, thawk ka la vak. Ka tap tur a ni lo. Mahni leh mahni chu ka infuih mawlh mawlh. Ka sam chu tuai mam thuak thuakin ka inher a. U Nathana step a rawn pen thla mek chu ka hmu nghal. Min melh ngur chung chuan a rawn pen thla pawk pawk a. Che chang miah lovin ka lo thlir reng. A hmela thinrimna lo lang chu hmuh hmaih a harsa viau mai. Ka bula rawn thlen rual chuan a vawi thum nan ben ka tawk leh ta. U Clara-in vawi hnih min beng tawh a, chu pawh ka biang ding lamah ve ve. Tunah U Nathan-a'n a vawi thum nan ka biang ding lamah bawk min beng leh. Ka hmai chu dawmin ka mittui chu a tling pam tawh. I huang chin i pel thui mah mah nang hian ka bialnu thisen hial i chhuah a. A tih khur khur chuan ka inseh ruh nasa ngei mai. Ka hmaia min hamna leh min benna te hi a lan loh bik ka ring lo. Mahse ani chuan a ngai pawimawh lo. A ni e, ngaih pawimawh chhan tur a nei lo miau alawm. Kei hian kut hial thlak tur khawpin inchunga eng thil nge ka tih? Tawngkam chhe tin reng min hman khum chiam chiam thin chung pawn ken liam mai mai thin cheu a, chuti chung pawh chuan duh tawk lovin kut hial min thlak a. Ka ti let ve pang pang. Tunah hian ka taksa mai ni lovin ka rilru pawh a na, a na ngawih ngawih. I thil tihsual chu i la hre lo fo a maw? Clara kut thlaktu mihring hi ka hmah ding ngam tur pawh i ni lo. Ti leh khur khurin min melh chhuk run a, kei pawn zam mawp lovin a mitah tak ka lo melh chho ve ngar. Nangni mi hausa ho hi chu in in ang vek, mahni hmasial tak vek in ni, ka tih khum leh nghek. A bek a pawng tawlh tawlh mai, a insum nasa hle tih hriat. Ngawi la, i thil tihsual ah ngaihdam dil ang che, a tih chuan rak khum chiam mai chu ka chak. Mahse chu em chu ka ti bik lo. A teuh lo, ka thiam lohna ni miah lovah ngaihdam ka dilna tur ka hre lo. Ti hmakin ka kalsawn nghal. He inah hian i hmel kha rawn lan tawh suh. Kawngkhar ka pen chhuah hma chuan a lo ti ven hluk. Hawi let lovin ka chhuak nghal nal nal. Nu Zamtei te in lam ka pan phei nghal hlawk hlawk a. Ka mittui chu a lo dir zung zung, hruk pawh ka tum chuang lo. Nu Zamtei te in ka thlen chuan kawngkhar hawngin inchhungah ka pen lut a, E tluang tluang i lo haw, Nu Zamtei chuan a ti hman tawk, ka hmel a hmuh chuan a tawp chawt. Ti ngei hmai te chu tih leh min rawn pan a rual nghal a, tawng lovin ka ding ngawi reng. Bawiha rawn chhuk teh u. Nu Zamtei chuan hlauthawng aw tak chuan a ti nghal chul a. Inchung lama train David-a leh U Daniel-a te chu an rawn tlan thla a. Nu enge? David chuan a lo thlen rual rual chuan a ti a. Ka hmel a hmuh chuan ani pawh chuan engmah a sawi chhunzawm tawh bik lo. Tluangtluang ti ngei hmai chu a ti deuh hu a. A bula U Daniel a ding chuan mak ti fe hian min en. Ka va intifai lawk tih leh inchung lamah chuan tlan chhoh ka rual nghal a. Ka room ah chuan lutin khumah ka bawk thlawp. Ka mittui chu ka dang seng tawh bik lo, a rawn luang zung zung. Tluangte, ka room a rawn luh pahin U Daniel-a chuan a lo ti dam thlup. Chhan erawh ka tum lo, ka awm dan ngai reng chuan ka awm tawp. Tluangte, enge thil awmzia min han hrilh teh? A tih pawh chuan ka la chhang chuang lo. Ka khumah chuan a rawn thu thla tih hriat tak hian ka khum chu a hniam deuh sawt a. Khawmaw, i hliam kha, a pun loh nan damdawi ka lo hnawih ang. A tih leh hnu pawh chuan ka la chhang chuang lo. Ka rin loh lutukin U Daniela chuan min tung tho lawp. Sawi teh, hetiang hian tunge siam che? Ka biang tawn tawn a lo dawm pa a tih chuan ka tap chhuak hawk. Tap lovin thil awmzia chu sawi rawh, chiang takin min hrilh la. Ka bianga ka mittui luang te chu dim zeta min hruk sak pa a tih chuan a mitah tak ka melh a, thudik hrilh tura min duh zia ka hmu thei. U Clara-i nen kan thu inhmu lo deuh a, tih atanga tanin thawmzia chu a tawp thlengin ka hrilh ta vek a. A hmel chu amah ang lo takin a rum tha khawp mai. U Nathan-a'n min ben thu ka sawi laia a hmel ngat phei chu a rap awm lek lek. Ka sawi zawh rual chuan a awmah min kuah bet thlawp. Kei pawh chuan engmah ka sawi buai tawh bik lo. A mi tih ang ang chuan ka awm tawp. Ka samah min chul sak hliau hliau a, engkim a that thu leh a thlen nawn tawh loh tur thu suiin min hnem mawlh mawlh a. Ka ṭah chhuak zualpui reh hnu chuan ka hmaiah damdawi te min hnawih sak a, khumah min mut tir a, min ngaihsakna a tih lan chuan min ti thlamuang ngawih ngawih. U Daniel-a'n min mut tir hnu rei lovah chuan keipawh chu ka muhil ve nghal mai a. Ka harh leh chuan khaw lo thim vek tawh. Tho kangin darthlalang hmaah chuan ka ding a, ka hmai khem nuaih leh duk deuh ka hmuh chuan ka rilru na zual. Hetiang khawp a sawi sak tuar tur hian enge maw ka tihsual bik ni? Inhnuai lamah ka chhuk a, sitting room a titi thawm ka hriat chuan ka phei vat. U Emilia lo leng chu niin. Min hmuh chuan mak min tih hmel viau. Tluang tluang lo thu rawh. David-a'n a lo tih chuan a bulah ka va thu a. Nutei leh U Daniel chuan ka that leh that loh min zawt a, kei pawn ka that tuin ka chhang vat. I ril a ṭam tawh viau ang, chawi ka lo siam nghal ang che, tih pa nu Zamtei thaw tum chuan a ngaih loh thu leh ka ril ṭam loh thu ka hrilh a. Lungngai duh tawh suh aw, i U Daniel-a'n engkim a sawi feh vek tawh kha. Kan ring che a, nang chuan engtin mai ti dawn lo tih pawh kan chiang. Chutiang chiahin Clara-i mizia pawh kan hria e. Nu Zamtei chuan a ti dap dap a, ka ngawi kar thung. Thla khat ang chauh ka la awm chung pawn min ring nghal em em a, mi tha tak an ni tih chu a chiang viau alawm. Chutih rualin ka awm zel dan tur ngaihtuah a ngai si. U Nathana inah lah ka thawk thei tawh awm si lo. Ka rilru buai tak zet. I duh chuan i U Nathana'n i thawh zawm thei ang a tih kha. Ani pawhin thiam lo khawp mai. U Daniel-a thusawi avang chuan mak ka ti viau. Ni e, kha chu i thu thu ni mai. Nu Zamtei pawh chuan a rawn ti ve nghal a. Ka rilru erawh ka siam fel mai thei lo. U Clara, khatah kha chuan lungngai suh. Khawih tawh lo tur chein ka tih vek tawh kha. Ani pawn engmah sawi lo. Nathana bula dawt a sawi vang khan a zak pawh ni ange. Ka thusawi tur ka sawi zawh hma hauh chuan U Daniel-a'n a rawn ti a. Mahse thusawi avang chuan ka thaw huai thung. Engkim an hre tawh a, chu bak a duh ka nei lo. Clara-i mizia hi kan hre chiang viau tawh hlawm asin mawle. Engtin nge Nathana pawh hian a thusawi a awih mai theih zawk ni? U Emily thusawi atang chuan U Clara-i mizia chu an hre chiang viau a ni ngei ang. U Daniel-a pawh khan ka thusawi kha engmah sawi buai lovin a ring hmiah bawk a. A chhan chu U Clara-i mizia lo hriat chian tawh vang a ni ngei ang. U Nathana ve thung chu a bialnu mizia hre chiang viau chung pawn a la chhan em em a. Mahse bialnu ni miau va, U Emilia chuan in enkawl tha tura min chah mawlh mawlhin min hawsan a. U Daniel-a'n a thlah bawk. Nu Zamtei pawn mu hma tura min hrilhin room lamah a lut nghal a. David-a nen chauh chuan kan awm leh tawh. I hmai chu la na em? Tih pa ka hmai lo tawh zeuh chuan ka then sak. A la na tak zet. Hetiang khawp hian a khawih che a, engtin mai ti ve lo a mi? A tih chuan ka thaw halh. Ti ve e, mahse ni te chu lian a, ke hneh mai mai chi ni hleinem, fiamthu ti tih deuh a ka tih chuan a lo ner sawk a. Ka bulah chi kawlh a nih hi, ka nui tawp. Ka nuih zawng te chuan ka hmai a na ut ut mai. Damdawi ka va la ang tikhan lo awm rawh tih leh thawh a rual a. Zanin chu mi zia dang ka ti riau. A tawng tlem bakah a nui miah lo. Nuih duh tak leh tawng duh ve tak kha ni sia. Room atanga rawn chhuah hnu chuan damdawi chu min hnawih sak nghal a. Keiman ka tih theih thu ka sawi pawn awm mai mai rawh a ti hmuk zel a. Ngawi rengin ka lo dawh tawp. Ka hmaia damdawi hnawih pah chuan a chhem hliau hliau a, min ngaihsak ve khawp mai. An farnu angin min en bawk a, kei pawn nuam ka ti. Damdawi David-a'n min hnawih mawlh mawlh lai chuan U Daniel-a pawh a rawn haw a, kan pahniha min lo hmuh chuan min lo pan vat. Tlaia damdawi ka hnawih che khan a ti zia deuh em? U Daniel-a chuan a rawn ti sup a, Aw a zia khawp mai. Ka lo ti let ve sep. Damdawi kan inhnawih zawh chuan mu turin kan inzui chhoh hlawm a. Kan room bul atang chuan inmang thain kan lut zui nghal a. Khumah chuan muin ka mit ka chhing vang vang. Naktuk hi ka tan ni duhawm tak ni se ka ti takzet.